nithar min petu kan Pathian hena lom thuam sela tukina hian nithar bul kan channa Pathian thu han ngai tu ho le ila chanchin thama thai ziak bunga chang riat thu lo ngai thlang u Thinlunga thianghlimte chu an enga thole Pathian an lamudon sia lali suan tlang chunga thua soite kan zir ho chhome ka tukina hian Thinlunga thianghlimte ni hlo na thu an eng thol thu kan zir hoanga Thinlung thianghlim han ti hi Thinlung fai ti na ti fai ti satli ngot khani lova Greek tonga akeratos ti ania chumi omzia chu Thinlung pol lo Thinlung sakhat thil dangina avachia pi alo ti na ni ta a entinan rin na kong zonga soita ila Pathian chau ring mi thil danga rin na ngat lo ti na te nianga tin rongbol na konga soita ila Pathian rongbol tu lal dang rongbol velo ti na ang te khanianga chutiang ang Thinlung sakhat chu helai Thinlung thianghlim tia soihi ania chutiang ang ne na hun mang thin Thinlung thianghlim tak pu thin mi te chuan Pathian an lamudon ani ti kha helaya hian min zirtira tum chuania Thinlung thianghlim poimo zia hi kan Bible a hian mun sang sanga po hian kan munual maya sam som ni palina te po khan chiang takin kan muwa lalpa tlanga tunge chhowanga mun thianglima tunge dingang kut faile Thinlung thianghlim neya aril rueng ma lo mai lama da ngai lowa bum tuma checham ngai lo mi chu ti te kha kan muwa chu wan chuan Pathian mun thianglima dinga Pathian ma chon tur Pathian mutu tur ni tur chuan kut faile Thinlung thianghlim nei te apoimo zia helaya hian kan mu chiang hle ni ti chuan lali sualen lai kha kan than thlir kir zokta ila Thinlung bol hlo te aron ma chon na sa em maya abik takin farisai te khati hun laia sa khorong bol tu an sa khopu te ho kha an Thinlunga bol hlo zia kan sia a lali suan te khin thu mangin an din munaron soi chuak thina than apon lam rongwara hnoi ve vur mai achung lamero chumi ruang bol hlo tak tak mi thi ruang bol hlo tak tak om na ni si ti te tin no le thleng apon lam silfai chung lamero chu bol hlo em si ang te khan aron te khin thina chutiang chuan farisai te Thinlung zong kha mu veka wangin an Thinlung bol hlo na kha aron soi chuak thina chutiang ang mi bol hlo tak ten an zirtira an kai hruaina kara chuan Thinlunga thianghlimte an enga thole Pathian an lamudon sia ti in Thinlung thianghlim poimo zia kha lali suan aron chhop chuak ta ania chuwan chuan tukina hian ke ni po in hetiang Thinlung thianghlim nei tura kanin buat sai hi poimo hlea tin Thinlung thianghlim lo hi oma chu chuan midang te chia se midang te din mun chia se ke ya din munero chu tha se ti angkha ani thina farisai te Thinlung po kha chu tiang chu ni de ubermaya I suwa kha an thik em maya I suwa rongbol na aron tla tharo pui mai sia mi pui nan zui hum mai sia khalaya khan farisai te khan thik thuan len ta an Thinlunga bol hlo em ani ama ti hlum an du'a an ni zok kha an ni zirtir na zok khading changse an ni khading changse I suwa ro chu ti hluminom se ti kha an du ngoi maya Thinlung en tu Pathian chuan chu mu mai si lowa chuwan chuan lali suan an Thinlung bol hlo ziaron soi chuak thin kha nia tun lai huna po hian kan khovela hian hetiang ang farisai te Thinlung ang mai Thinlung bol hlo hi alo om thei khop maya khovel thil kan ngai tu luata chung kwa a po u nau zinga po ro in chu deuh ti mai ani chuan chan tha chang ve su se keinin chan tha chu kan changang tiran mai kan u nau ten kan chan ang tluk an ron chan ve po phal khat to lo mai chu tiang ang Thinlung bol hlo pu te po chu tun lai khovela hen alo om thei ta reng maya tin politics fila te po nianga eizon na konga te po nianga khovela kan om chungin kan dai tel lo thei si lowa chunga po chuan midang te ti chiat tum ran mai ma ni lam tha ila midang te chia se ti reng ril ru pu chu tiang ang mi chu kan lo om thei ta chung ang Thinlung pu mi te chu lali suwa hian mi bol hlo mi sing bol hlo ati ang te an nia chanchin thama thai jek bung som panga chang som pariat chawa khan lali suan ka chuak
ka alu tin mishing ati bol hlo lowa ka atanga lo chuak zok hian ati bol hlo ani atia a chan chu thinlung chung rilami kha ka ina soi chu chin wang ania thinlunga hian ngai tu na sualte tual tha na te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te lo chuak si thina chung chu mi hring ti bol hlo tu ani ati mi mai ani chu wan chuan thinlung khatak mai pon lam lan dana chuan thave vur anga lang si chu tiang chu kan lo ni ani chuan mi bol hlo kan ni ti hi pathian mit muwa mi bol hlo kan ni ti hi tukina kan in riat chiana poimo le in kan ria a chu wan chuan u nau te po rem theilo chung kwa po in tairu ran mai enge moti tak maya midang te horutlat mai rem lo rutlat mai thinlung putlat midang te chiat na du rutlat mai khatiang ang chi thinlung lo pu kan omani chuan tukina hian sim mak te po kan ti turani ti sia ila lali suan chutiang thinlung pumi te chu mi bol hlo anni mishing tak sapum pui po ti bol hlo theitu thinlung chia kha pulo turin min du a thinlung thianghlim puturin min du ani ti hi tukina hanzir chuak le ta ila tinlal davida khan betsabia uire zo nuwa ain chir na sam som nga pakhat aphua khan o pathian keima hian thinlung thianghlim taksiam la ka ko chunga hian tharau dik taksiam thar leng che atia hei hi poimo hle mai lal davida kha thinlung thianghlim cha kin atui halani ti kan ria a chuwan chon tu kina hian ke ni po ngai tu na bol hlo lo nei to thin lo ui re ngai tu na ui re to thin emo tin midang te hotlat mai tai rutlat mai thinlung kan lo nei to thin ani chuan ke in chang thai la midang ten chang chia se tiklat mai emo tin thenom te nen ramri chung changa te po ke in chang tamila anni hi tom sela ti ringot mai emo tin ro thil thua te po ke in chang tamila ka u nau ten chang kem se ti ringot mai emo khatiang ril ru thinlung chetak mai lo pu thin kan omani chuan lal davida ang hian o pathian keima thinlung thianghlim taksiam la ka ko chunga hian tharau dik taksiam thar leng che ti in tu kina hian pathian khongai na te po pathian tran pui na te po idil tharang u kan pathian ni thinlung te en tu ania pon lama kan fai vuk ringot thia du ani lo mishing chu kan bum theya mishing min huwa chuan fai vukin za om deuin kan lo lang ani mai the ma se thinlung en tu pathian min huwa hian enge kan din mun ti hi ngai tu ila midang te chiat na du tu ni lo midang te du sak tu midang te po tharo se ke po thang midang te po thatel ro se ti ngai tu na nei tu thinlung thianghlim pu tu te chu an ni hlo do na ni ti lali suan min zir ti rani lo nei tu pakhat chanchin an soi ngai nom deuh mai hi oma chu pa chuan vai mim hi aching thina vai mim chi thade deuh mai hlok em hian a thar chum mai zela ta chuan a hlotlin na chan an zot ta a enga tinge vai mim chi thade deuh hliri lowa hian a tro thei mai le an ti a chu ta chan na chuan ka vai mim chi tha hi ka thenom te po ka pe ve ve thina atia engtin nge vai mim chi tha chu ipek phal zok len tia ta chuan thli tho hian thlai chi a len dar thina ka thenom ten thlai chi chia an chin chuan thli tho in kha chi kha ka lo aron len lut dona ka thenom ten thlai chi tha an chin ro chuan an thlai chi tha tho kha ka lo aron len lut dona chu wang chon ka tan po tha don ani ati mia maya a chan na ril ru kha ro pui hle maya a thinlunga midang te adu saka ti chuan midang te tang po in thil tha adong le tani ti kha chiang em mai ani chu wan chon tu kina hian mi chiat na tur ngai tu ringot midang te ti chiat dan tur ngai tu ringot maya in doril ru put ut reng mai christian zinga thinlung kha le thinlung bol hlo khatiang put thin mi kan lo omani chuan tukina hian thinlung thianghlim pu ve to tur po in buat saila kan thinlung te thianghlim sela chu tiang ang mi te chuan pathian an lak mu don ani ti in lali suan a soya tin zo hana bung ruwa khan lali chu ve khian tu ma in pathian an mungai ka tilo te ti le boka pathian mu ti hi enge mom zia le ti kha lali su po hi ma le mai hnial ani lomi kan lo ti theya helaya pathian an lam mudon sia ti hi kong ni na soi fia thein ka ria pakhat na chuan tun dam chung bi katan tharawin pathian ne nan in pol ani ti ang zong in soita ila thinlung sakhat
Thinlung thianghlim a Pathian Paul tu chuan tharawin Pathian a machona Pathian mela buwa Pathian ne nan leng dun tak taka Pathian ne nan anin machona Pathian ne nan cheng du na chu chu Pathian mu ti angin a soi ngamani tin chu mi pia lama chuan a pani na chuan Pathian an lap mudon sia ti omzia chuan nakina thupuan bungsom ni pania te po kan huang khan a mel an muanga a ming chu an chala chuang bokang tiang khan Thinlung thianghlim tlat mai te chuan nakina Pathian mel an muanga Pathian nen van rama lim takin an la leng za don ani ti hi akok thei bokani chu van chuan chu tiang ang mi Pathian nen la leng dun tur Pathian nen la in maton tur Pathian nen la cheng za tur mi kan ni ve thei na turin ke ni po Thinlung thianghlim tak pu turin in buat sai thar zelang u Pathian la thu kan za tan mal som ro se amen ni man nuam vek ule